min ngai thatu te chibai le vek ule Kristian Vanram Kawng Zawh thu butni na kan ngai thlale dona hele khabu ziak tu hi John Baniana ania mizo tonga Letlingtu chu puar Lalrawna ania purona hian chairman phal saka wangin achunga kalom tak zetani episode masa a khan bung thum na thleng kan ngai thla a tun tuma chuan bung lina atangin lo ngai thlak chhun zom leila bung lina kalpa a anti ti zel lai chuan reivak lova Vanram Kawng Zawh tu te cholna na sak in pakhat hi an lo hnai hle to a chu in chu Kristiana zin na chanchin ka soina a kim chang dewa ka soito shilfia tu in kha ani chu in an va thlen chuan kong khar bula chuan an dinga an beng an han chia in chunga chuan ti ti mur mur hian an sia a Kristiani ming te po chu lam rinok hian an sia a Kristiani le a faten Vanram Kawng an Zawh don ani ti chu an chhuah hma pu in a thang hle to ani ti ka soito kha chu in ami te po chuan Kristiana kaltur an hnial na sat zia te po kha an lo she ve vek si a chu wangin an ron zin chuak ve ani ti an hriat chuan an ti ti tui ber pakhat ani ve ta renga ma se kong ka bul maya an ni chu an ding reng ani ti ero chu an she hau lova ti chuan Kristiani te chu kong khar bula an ding renga in chunga mi te ti ti chu an ngai thla a Kristiani chuan kong khar chu a han ki ka nula pakhat hi alo kala kong khar chu aron honga Kristiani te a han mu chuan heta tunge in biak du le aron ti a Kristiani chuan he in hi Vanram zong tu te ta na sakni in kan lo sia a keni hi Vanram zong tu te kan ni a min du sak thei be sein kan ron panani e hei in shet angin khwala chu atlai to in kalzel na chila ani to silova atia nula chuan in ming min shil ula in chunga kan lalpa ka vasia tir photangi atia Kristiani chuan ka ming chu Kristiani ani man kuma he kong ron zo to Kristiana anti anupui khakani heng no pangpali te hi afa te an ni hi tin he nula po hi Vanram Kawng Zawh tura local ve bokani atia chu nula ming chu swal kai lovi ania in chunga chuna tlan luta in chunga mi te hne na chuan kong khara son tu te nge oma in rin Kristiani le afa te le an thian nu zuk ni renga heta lo thlen be se hian an ngak reng mai atia an hlim lu tuk chu an zuang thowa an ho tu pa chu an vashila ani chu kong khar pan chuan a lo kala nang hi Kristiana nupui Vanram Kawng Zawh santa khamu ini a hanti a Kristiani chuan ni e ma ni pasal te mang an na po sha thiam pui du lova ama akal tir hial tu khakani e heng nau pang pali te hi afa ti an ni hi he kong lo hi chu kong dik danga om lo ti tu na chuan ka she to a kan local ve ta ani hi atia shilfia tu wa chuan mi pakhat hian afa pa hne na ka fa pa voina hian ka grape phwana wa thokro atia ani chona pa hne na chon ka du lo atia achanga nima sela aril ru chu alo lam le ta akalta a tia mi pakhat chanchen an ziak kha alo thlengta ani hi atia Kristiani chuan ani chona tha ni chu pathian chuan thlamuang taka ama ka to theinan swalbul hlo kai lovin min siam ro se atia shilfia tu chuan chuti chu engatingi kong khar bula chuan I din ringa Vanram Kawng I ron zo ve thu hi kan lo sia a I chanchin kan lo soi me ka sin Abrahama fanu lo ludro atia in chunga chuan a hruai lut ta diala in chunga chuan an han thut ha dam tira chuti lai chuan Vanram Kawng Zawh tu te lo boy pui tu tura an ruat te chu an ma ni ron chiao au turin an lo kala Kristianin Vanram Kawng Zawh ve ani ti an mu chuan an lom em maya an nui hom hloma no pangte chu an fiam vela an lom hle ani ti en tirnan an bianga te chuan an han piai sak ang nok noka ngil nei po chunel takin an kom bora chu inami te zong po chuan an lom thewani ti te an shil boka zanre an la pei lawa wangin shilfia tu chuan apindan ro pui takmaya chuan a shroya Kristiana a hmu tir to thil mi pakhat rip chunga khungte mumang nei mi pakhat te a hmel ma te sutlang vek tu te le thil dang tam tak Kristianan a hmu to te kha a entir vele a
chutia a entir zo a Kristiani le akal puite po in a omzia an shiat fia vik nu chuan shil fia tu chuan pindan pakhata hian a hruai le a chu pindana chuan mi pakhat bolhlo hai khom na keng khodang hoi theilowa hnuailam chau bi reng hi alo oma alu chunga chuan mi pakhat hi adinga akut chuan vanram lal lukhum hi akenga chumi chuan alal lukhum ken le a hnuaya mi bolhlo hai khom na chu thlengsak alo tuma ma se ani la chuan enga ma angai lawani yang chu melpo a mel chin du ei lova chuat laia bolhlo le vaivut noite chu a hui khom zel zoka Kristiani chuan kapu hemi omzia hi chu ka hriat karing khovel mi entirna ani mai lo mo atia shilfia tu chuan itidik chia mai a bolhlo hai khom na po kha ti sathil chau ngai tu ami ani zia entirna ani kha in mu angkhan lallukhum kenga ko tu o ngai poimo ai chuan bolhlo hai khom kha adu zok tlat maya khatiang khan mi then khat chuan vanlam thil hi thon thu ang leka an ngaya he khovel thil chau hi chu tak khu ka khuk puitla ka an ngai hlau thina ni ti entirna ani kha tin khami khan leilam chau a entlat mayani ti in mu po kha mishing ril ru chu khovel thilin achia hne to khop hi chuan an thin lung chu pathian hne ta a hruai bo ta dai thina ni ti entirna ani kha atia Kristiani chuan o hetiang bolhlo hai khom na ata hi minthiar fihlim se kawati em atia shilfia tu chuan chutiang tongtai na chu lamchi ani fo reng ani mi sang som zinga po khovel thila hausak na hi chuan min vur du su tia tongtai hi chu pakhat po an om meu nang bolhlo le vaivut te hi mitam ber te ngai san le an dil ber zuk ni tlata atia chu thuan hriat chuan ngil nei le Kristiani chuan ani chi alom adik lutuk tlat an tia an tap ta hiala chumi zo chuan shilfia tu chuan chu ina pindan thabera chuan a hruai le a in chunga chuan thil tangkai pui thei om chi zong turin a han shila an han hoivel chiam thina mai mom lian pui mai ti lo chu thil dang engma an mulova chula chu engte chiama ma ngai na chang an lo hre si lova ngil nei chuan kapu engma ka mu hau lo mai a atia Kristiani ero chu angoi renga shilfia tu chuan han en le te atia ngil nei chuan a han en le a kapu mai mum rap thlak zet banga bet trui mai ti lo chu engma danga omlo atia shilfia tu chuan hepin dan zau puya hian mai mum pakhat chau mo om atia Kristiani chu meichia anina in thilman chakmi ania chuwangin thil omzia a hre chuak thuaya alung chia chu amit tue parol teu to a he pindana om hi thil pakhat chawani ozong lo mai he mai mom ai ma a hlau om tur hlau om zok dai pai kan omalom le atita a shilfia tu chuan ani chu lainat em hian han ena ni itidik khop mai atia chutia a hanti chuan ngil nei chu azak ta hle maya a hmaite chu a senta opa naupang te po chuan za na chang an hria a an hmayan hup veta a shilfia tu chuan mai mom kha lalber ina akea in hamtang ina omti in hmu a he thil ka entirna chan cheu hi eng anga swal tur hlau ompo pai ma ula rin na inin hamtang theya ti chuan lalber ina pindan thabera po in cheng theyani ti entirna ani kha atia Kristiani chuan chutiang si se chuan ngai to na chang kalo she hau lawasin kalo ngai to dan chuan keini hi mai mom ang mai kan ni a pindan eng anga tha a po omila kan mel chiat dan chu angai rengani tho ome ti hi ania ma se he mai mom chi bai om tak mai ka mu hi chuan tun ma a ka mu ka ngai to phak lo thil enge mo ka hre chuak ta e he mai mom hi a mel moi lo hle ma se banga a in ham tan tlata wangin lalber ina pindan thabera a reng thei ang hian keini po rin na nget tak neya kan bei fan chuan lalber ina chuan kan cheng ve thei nge yang ti ka hre thiam ta e pathian chuan engma hi a thlon mai chuan a lo siam lo to palo ni hi atia an vai chuan an lom hle theu chuan an langa ma se an mit tuya parol teu thunga an han in ena shilfia tu chu kunin chibayan buk ta a ani chuan pindan pakhat arpuile anote te omna a hian a hruai le a chu arpuile anote te chungun taka en turina shila nakina chuan arte pakhat chu tui kuanga tui in tur chuan a vanwada ka vanlama hoizia thina shilfia tu chuan he arte ti dan hi lo en chik te ma u
tuya do ta piangin Vanram hoi zia hi nangni po in mal som na in dona piangin chung mal som na ron thlen tir tu omna Vanram chu hoi ula lom thu soi zia ro u ani le chik takin han ente ule atile a an han en le chuan arpui chuan ano te ko dan le shwai dan fel tak kongli ane yani ti an muta a masabera chuan arpui chuan ano te ko na naran nilenga a man thin chu aneya a pahni na a chuan ko na dang lambik a chang chawa a man bik anei le a pathum na a chuan opkhom tura ko na anei le a top bera chuan thil hlo oma huna pianga in ral ring tura a shilna ania shilfia tu chuan he arpui hi in lalpa nen te khin ula ano te hi athu zom tu te nen te khin ro u arpuin ti dan bik riau anei angkhan lalpa pu in ami te en kol dan kong bik riau aneya ako na naran a man chuan engma pe ka nei lova ako na bik deuh tak a manero chuan thil pek tura nei ti na ania tin a thazar hnuaya opkhoma du changa ko na anei boka melma an hnai changa in ral ring tura shil dan bik po anei ani du takte u nangni chu meichhia in nia in tan shiat thiama olbik dona wangin he pindana hian ka shwai lut cheu ani hi atia Kristiani chuan kapu thil dang po min entir ta che atia te chuan shilfia tu chuan rantal na ina shwai le ta rantal tu chuan beram hi alo tal don meka beram chu angoi reng maya thi thlengin chhel takin atwar ta shilfia tu chuan he berama tang hian tor chhel zerro u diklo taka pu chiat na emo in to po in phun noi hau lo le chhel takin in tuar turani khatia chhel taka tuara han phun noi le I po nei lova athi tak dan te khangai to ula avun li thleng po a phal vek mai te kha sherengang cheu nangni po in lalpa chuan ka beram te ati thin cheu kha atia chumi zo chuan huan pakhata hian a shwai le chuta chuan pangpar chi hrang hrang hi tam deuh maya oma heng pangpar te hi in hmu em atia shilfia tu chuan heng pangpar te hi ente ma u an kung te hi a in anglova an that dan te an rong te an rim te an thiang hlim dan te po a in ang heklo a then te phei chu an thabik le ngal nima sela huan pu in arwat na hmuna an om theu maya anin ti boy ve ngai heklo atia tin lo pakhat bu le bu tun chin na hmuna hian a shwai le ma se an han en nak chon bu le bu tun chu a vui mu tur reng om lo hian a chhum hi alo ni vek maya a kung chau chu ading thul maya shilfia tu chuan ente u helova hian leitha an peya an leta bu po an ching veya ma se ra seng tu reng om silo akung hi engtin nge kan ti ta kang atia Kristiani chuan a then chu hal ralla a then chu bul hlo paina a pai mai la a tha ang atia shilfia tu chuan thlai kan chin chuan kan du ber chu ara hi ani nima sela hei a vui emo ara emo hmu tur reng a om lo wangin nangni po in hal tlak a le bul hlo paina a pai bo tlak chawa in ngai ani chu wangin nangni po fim khur takin omang cheu ra chwa lova halral mai tlak lek hian in omda ange atia ti chuan an kir le ta kalkunga chuan savate a hmuya mai mom lian tak pu hi an hmu shilfia tuan ente u hei hi tia a han ko hmu chuan an en thapa ngil nei chuan makati hle Kristiani phei chuan chu sawa chu amoi te lul nen athil ti dan chu awa han du om lo em amoi ema wang hian savadang zong ai po in mi inan ngaina inan duat thin ani ngaya changnoi emoni lo vek po in tutan ma apoi lo tur chi chaw emo a e thin kalotia karin angreng alo ni lo mai atia shilfia tu chuan he savate hi mi then khat intisa khomi taksi te omdan entir tu ani hi en ngot chuan he sawa ang mai hian an mela moin an du oma an kam te po athuma sa khongai sak ber ni om tak hian an langa sa khongai sak mi chaw lo chu an pol du lova ele in tur thila po fim khur em ni om hian an langa pathian biak in te hi an tlo zur zut maya lalpanti tura pek te churin om takati thin angin an langa ma se an ma ni chawa an om hi chuan he savate ang mai hian an mu an manin an ei maya serle sang nei lo topin an khosa swalna tui chu an ina
diklo na chu an lem thina ni atia ti chuan in an thleng le ta a ma se zanre an la pe ri lawa wangin Kristiani chuan silfia tu hne na chuan an ta na thil tangkai tur chi a entir theilo po in sil tur talina nge na chutia Kristianin angen ta ka chuan silfia tu chuan fuina thu thatak taka silta a vokpui chuan a thau po le chir angaina a bong pa po hi a thau hle chuan taltura an kailai po in thaza takin ala lim theya chutiang deuh chuan mishing po hi an shisel po le swal laman on ma thina ni meichhia chuan thil fel le moi hnai hi an do thina pathian mit mu po a moi le fela in thuam thei phei chu ro pui takania sin kumtluana in ring renga om tum ai chuan zanni khatlek in venga om hi a olzo chuwanga atop thlenga thataka ti han tum ngal ngot ai chuan thataka bul han tan phot mai hi a olzo kani thlipuin long anwai lai chuan longpu te chuan longchunga thil hlu lo deuh deuh te chu an the chuak thin ma se tunge a hlu berte the chuak ma sangai ni pathian shilo chawin chu tiang chuan an ti thina ni apop te takte wangin longlian pui pui po apil thei chin ang hian sualna pakhat lek po in boralna a thlen thei chin ani a thian thei ngil tu chuan a thian chu adu sak tak tak lo ti na ania a chandam tu thei ngil tu ero chuan ama le ama a in khongai lo top ti na ani suala om reng chung sia nakina hlimna le lomna chan in be sei tu chu nim hling nei chunga bu tak seng tum tu ang chawani thataka nun du chuan a thi hun tur ngai to sela chu chu ani tin nun kong hruai tua mangro se a thulak ching mi le ngai dan so son zung mi te hian khovela hian swala omani ti an tilangani khovel pathianin angai nep ma hi mishing ta na ngai san om atlin chuan pathianin angai san Vanram chu engtiang taka hlu le ro pui ni angmo boina tam takina chim thin nun ma hi kan thlak hlel chuan chunglam nun na chu eng ang faka wa thlak hlel om ni angmo mi te that na chu mitinin an aw chwa pui po aniang ma se tunge pathian that na chu aw chwa pui ngai keni takngial po hian cho kan ein bang noi kan nei thin hi Isua Kristan hena chuan khovelin adon sen lo khop du sakna le mal somna a om zunia atia chumia shil zo chuan shilfia tu chuan huana a hruai le a thingkung pakhat a chung lam chu moi korong vekto ma sela thang zela na te po la nei hlua si hi a entira ngil nei chuan he hian engi a entir le atia shilfia tu chuan he thing apon lam chau tha achung lamero moi ral vek to hi pathian huang chunga mi tam takte nen te khin theiani an mui chowin pathian rongan bola atan engma an thok tak tak du silo an na te chu adwa hlua ma se an thin lung chung chu ramhuai meital bom chunga meital ang chawan ni thin atia zanria chu an peita a ei mai tura an siam fel nu chuan an zinga pakhat chuan lom thu a han soya ti chuan an kila an eita a an dan pa nga in silfia tu chuan a ina lo thleng te chu rimoi chi sang hian an oi china an ni ho po chu rimoin an oya zai thiam tak mai pakhat hian he hla hi a han sa a karin pui berlal pa ani aman min chom china mamo nei thin ma ilangin enge ka tlak chamang te in zaile tumrik lamte anti zo chuan silfia tu chuan Kristiani chu engin nge Vanram Kawng Zawh tura aril ro han khoi danglam masaber ti azota Kristiani chuan a masabera chuan ka pasal ka then tak kha ani then hlen tura ka han ngai to hian kalungai em maya ma se chu khovel ni phung pa nga ya ama ka ngai na wang maya ni a chumi hnu chuan Vanram Kawng Zawh dan le har satna ato te chu ka han ngai to le a ke in na sat tak maya ka dodal thin dan te po ka ngai to zui ta zela ti chuan ka in thiam lo tangoi ngoi maya tuya zon thlak mai du hial khopin ka in thiam lo ta a
chuti lai tak chuan van nei thlak tak main kamu manga ka pasal chu mun nuam taka omin ka hmuta hlau maya chubaka ka pasal omna ramlal berin a hnena kalve tura min somna le kha ka hmule ta hlau boka ti chuan kamu mangle ka le kha thon hmu chuan he kong zo tur hian min nor chuak ta ani bere atia shilfia tu chuan in ini chwa san ma chuan hnial tu che i tok nual lo mo atia Kristiani chuan toke ka chen omnu doi zepi chuan min ron hnial na samaya a thei angkong kongin mi minatuma ka thil tumte chu thil a thlak le hlo om takni te in a soi hnom vela a chang le ka pasalin mang anna le harsatna a to te kha soi chuakin miti thai thul ma se engemoti ti chuan kapal lui thei ta shama amai ro chu mumang du om lo zet mai ka neya kamu manga chon ram huai rap thak pui pahni hi kalo hmuwa chumi te chon ka kalzel na konga po minti buai dan tur dap zel donin ka sia a chumi te zet chon karil ruan ti buai khop maya mi kan to te reng po hi miti buai tum tura le kalkong mi botir tu tura karwata ka hlau pha vek mai zonia i e lalpa nang chu kan shil mayang chia hantlang zar chi po ni lo kongkhar le he in inkara po hian mi pahni hian min ti kholo tumin min swal chiam maya kamang anglu tuk chu philmang ti in ka au chuak hial nge sin chumi te pahni po chu kamu manga ka hmu te khani thanin ka shetla tani atia shelfia tu chuan abuli chandan reng maya tha a top na phei chu a thale zwal nge yang atia ngil nei lam chu a hoya nula nang engin nge helam kong hi hanzo tan tir che atia ngil nei chu azaka a maya senta op maya a khur bok nen a chang hlei thei talova shilfia tu chuan e hlaumata che ringla iril ru ang chu min shil mai ro atia ngil nei chuan kapu adika dikin ka shiat na atlem em maya chu wang chuan ngoi ka chu tamaya ni kha tin ka han soi ve uk sianga soile zel turte ka hai cham mayang ti ka hlau bok nen chubaka ke chuka chiannu Kristiani anga inlarna emo mumang emo soitur nei ka ni bok si lova chung khat laina te thumin ron ka hniala wanga ka inchir le tak na tur om la chu ka she bok si lova atia shilfia tu chuan ani le tuna I om anga om tur hian engberin nge tir che atile a ngil nei chuan hetia kalokal vena chan chu hetiang hiani ka chian nu hi kan khwa chwa san tuma a insiam vel lai takin mi pakhat nen kan valeng hlawa kongkhar ki ka inchung kan valu chuan alo insiam me ka ni ti ka va muta a enge ni ti atum ti te kan han zota ani chuan apasal hena kalve tura ko ani thu te amumanga apasal chu munnuam em maya van mi te ne na cheng za a lallukhum khuma chingchang nen hlim taka zai thin nia a mu thu te lalber ne na eile in ho thin nia a mu thu te min shila tin lalber chuan a hnena om tura a hruai thlena wang chuan ama an fak thin ni te ina soiboka athu soi chuan karil ro khoita em maya ti chuan karil ro ka siama athu soi chu adik ngat chuan kanu le pa kan in le lo le ka pian naram ngei po hi chwa sanin Kristiani rol hian a thei phot chuan ka kal ve nge yang mole ka tiril ruta a chuta athu soi te chu adik nge yem ti ka zota tin kan khwa hi boral ngei dona ka shia ta wangin Kristiani chu arwala kalve arem ti le ti lo ka hanzota nima sela kan khwa a khan chung khat laina enge mozat ka kalsana chung te chon boral mabak ngei dona ka shia ta wangin karel ro chu anuam lo angreng hlea engpo ni se keima du thlana kal kania hetia Kristiani rwala ka kalzel thei phei chuan apasal le alalpa omna hmun nuam tak chu kan la thleng ngei dona chu wangin she om ka tilove atia shilfia tu chuan thu taki ngai san ema wangin abuli han chandan po chu a tha ti a shiat maye ruthi angchi a khazuk ni chia ani po naomi le alalpa apathian chu a mangai ema wangin anu le pa le apian le murnaram chu kalsanin tun malama ala shiat ngai lo mi te omnarama chuna kalta ani kha lalpa chon ithil ti chu rul chesela lalpa Israel te pathian ama ringa athazar nuai iron pana chuan malsom na fam kimin vur chero se atia
zanri an ei kham chuan mutna tur an buat sai saka meichhia te chu amalin an mu a naupang te ero chu an mu hova ngil nei chu khuma chuan a han mu takna a ma se tunma a bole mai a hlo thin na te zong zong kha are tak duwa ka wangin alom lutuka amu hil theita reng lo maya ama du sak em tu pathian chu mu chung chuan a fakmol mol renga atuk zinga chuan ni chhuah rualin an thova kalle tur chuan an in puah cha le ta a ma se shilfia tu chuan a chel ri a heta tang hi chuan fel thakin in chuak turani atira kong kharlo hon sak tu nula hnena khan hemi te hi huana te bol ina te shwaila lo bol fai te kalkonga chirle bol hlo ilo an kai zong te kha silfai sak vekang che atia ti chuan nula swal kai lovi chuan anni chu a shwai chuak ta a huana chuna len puya in bol na hmuna po chuan a shwaya apu chuan meichhia tu po Vanram zong mi chu ina lo thleng to phot chu in bol fai zel tura adu thu te chu shilin intifai turin atir hloma an vain no pangtenen vek bol ina tanga an lo chuak le chu an fain an rim te po atui ta chek maya an ma ni po an harin an tho thang po a thata wak maya in an lo thlen le chuan an mel te po chu an kalma ai chuan that takani to a shilfia tu an lo mu chuan tuna zet chuan thlawang lai mel ang phuk maila ni to che u alo tia chu bol ina in bol to apiang te an chin chi ana man ro chu alak tira an kalzel na tura po in bol to an ni ti an lo sha theinan a chin chia ta thewa chu chin chi ana chu Israel fa te ai gupta ramatanga an chwa dona an kal hlen ku chin chi ana angkha ani a an chala hian an nem saka chu chin chi ana chuan an mel chun na satakina timoi zuala an ngai no be na chu abel cha in angel te mel ang maya moi an lo puta ani an ma ni boy pui tu nula hne na chuan shilfia tu chuan biak buk hnung lama pindan te a khan vakal tala hemi te tan hian silfen walak sakte atia ani chu avakala korwara ronla a shilfia tu bula chona da a shilfia tu chuan anni chu haturina shila chung silfen te chu puanzai sina siam war takle thiang hlim tak mai hi ania chung chu Kristiani te thian dun chuan an han in bela chutia silfen thar an han in bel ta ka wanga ro puina an chan chu mani in mu thei silovin midang ta chu anin mu sak thei loi si a atira phei chuan anin hlau ton thel nge a chu wang chuan thazok le ro pui zoka anin pu tona pakhat chuan ke ai ni thazok atia pakhat zok po chuan maimaya ke ai ni moi zok dayalom alo ti ve boka no pang hola chuan an moi zia an han mu chuan makan ti em mai boka chumi zo chuan shilfia tu chuan chia hlo pakhat lungliana anti chu akova khandai te thir lukhum te pho te alak tira heng ka fanu te hi an chol le na tur in moi anti thlengin shroyang che atia ani chuan ral thuam te chu ala a ma ashwaya an kalta a shilfia tu chuan tluang takin kalang cheu ti in a thla hloma tin shilfia tu che koi ho te po chuan an du sakna tong kam thatak tak chu an hlan hloma anin thenta a anni chu an kalta a kal chung chuan he hla hi an sa a kan chol mun pahni na a hian kan shia in kan muta midang ta na mu thei ve lo chatuan thil tha zong chu bol hlo khom tu mai mom ar pui ar no te te po kha kan tan zer tir tu tha anni an hniak hnung zui na nge kan mu ran tal tu huan moi le seng tur choi lo som fang sirwa sham thiam nun rong takle ril nei lo thing lian pui min zirtire film khurdan thiam taimak tuar chel tongchai ni tin ma ni cross puchunga lalpa rong bol turin ti in bunga na kamu manga chon an kalta zel hian ka hmu a lungliana khan ma a shwai zela ti chuan Kristiana phurrit atlakna thlana alum lu na hmun kha an thlengta a chuta chuan reivak lawan chola pathian hnena lom thu an soya Kristiani chuan thu le thil ti angai dam na kan hmu thu kongkhara min lo shil kha ka she chuak zok mai a thuwa kan hmu dan chu ngai dam na chu thutiam wangin ania thil ti a kan hmu dan ero chu min ti sak tu wang ni thanin ka sia a
thua kan hmu dan chu ka hre thiama ma se thil ti a kan hmu dan hi ka hre chiang thiam mang hau lo maya nangi hre chiang deuh chu kanga min han shil te khai ti in lungliana chu a han nge na lungliana chuan thil ti awanga ngai dam na chu hetiang hi ani mi pakhatin midang ta na tho saka a tho saka chu ngai damina omta a ngai dama oma chuan a hlo chhu ani reng reng lo hei ke po in ka don ang hi ti hian han soifia le zwal kan tumange nangni ho ngil nei le no pangtenen in waya ngai dam in ni theinan hian midang in an tho sak chewa chumi thok tu chu gong khara lo shwai lu tu cheu kha ani kong ni lai na tho sak chewa sin in tan felna a thok chuak to a in tlen fainan a thisena chuak to bukani atia Kristiani chuan chutia a felna tho chua chu ke ni ta na ni si chuan anin engia chanve ta kang atia lungliana chuan a felna tho chua chu kiam thei ruala ni hleinem nangata na mamole amata na tul zat aya tam ngial ania lom atia Kristiani chuan khonga in han soifia le zolte alati trala lungliana chuan niamole ahma saberin a chanchin kan soitura hi minaran angani lo ti ka shil du phot chewa mi pakhat ni si ni phung chi ni nei ani a ani phung chi ni te chu ol sam taka shiat shan mai thei ma se thlia shan thei hau se lawani ani phung chi ni a chuan felna a om ve a felna chu ani phunga tan nei mak mo ani phunga tang chuan felna chu lo la bodon ta angila chuan ani phung po chu aboral ve mayang chung felna te chu anei tu kan nilawa nima sela pek kan ni chuan dik takin kan omanga dik takin kan nung ngal mayang ani phung pani te chu loin fin khom tama se a felna chu abo chuang lawang chu felna chu machine na tel lawa pathian felna ringot ni mai si lo pathian na tel lawa mishing felna mai ni box si lo pathian ni phung le mishing ni phung in zom khom in felna ani chu ani jok felna fam kim pathian le mishing kara palai na thok tura pathian mi ruat felna ti ila adik berang ani chuan felna kong sang tam takaneya a felna pakhat na chu lo om ta lo sela a pathian na chu abodon ti na ania a felna pahni na chu om ta lo sela mishing ani na lam chu abo thung si lo yanga tin a felna pathum na po chu abo chuan palai na chu a thok theilo bokang a felna dang le chu pathian thil tumpuang chuak tura thu oina na hlen chuaka miswal te ta na tho hi ani chu wang chuan alom mi pakhat thu oi lowa wang khan mi tam tak chu mi swalan lo ni ta a chu tiang bokin mi fel pakhat thu oi ya wangin mi tam tak chu mi felan lo ni ang an lo ti ni atia Kristiani chuan ani le a felna dang te chu kan ta na tangkai lovem ni atile a lungliana chuan tangkai thove ani na le a na tho ti fam kim tu ani alom midang hne na hlan chhon theilo chi ni ma sela thiam chantir tu na tho kha mantla ka siam tu ani tlat a pathian na awanga a felna chuan thu oi theina a siam saka mishing ani na lama a felna chuan a thu zom tu te apiang thiam chantir theina a pe boka ti chuan a pathian felna le mishing felna in kop chuan a na tho tura ruat te thok thei tura thu nei na chu a peta ane ti chuan Krista chu pathian ani awangin atan felna atul velova mishing ani na atan po Krista chuan felna amamo lo chumi tel lo po chuan mi fam ki mani tho chutiang bokin pathian le mishing ni kop tur po in thiam chantir tura felna chu atana tul velo chumi tel lo po chuan pathian le mishing ani kop thei tho chu wang chuan Krista chuan pathian ani na le mishing ani na atana tul hau lo felna anei chu midang ta na hlan thei ta ni chu felna chu la li so Kristian dan noya kun chunga a tho chu ania chu wangin mishing hne na a hlan ta boka dan chuan mishing te chu dik taka thil ti tur chawina tir lova mangai na a thok tur po ina phut bokani danina tuk ang chuan korpahni nei chuan anei lo hne na pakhat a pe ve tur ani ti ani kan lalpa chuan korpahni a felna te chu aneya pakhat chu amatan adang chu anei lo apiang te hne na phal takin na lo peta ani chuti chuan Kristian nangni ngil nei le
in nau te nen po hian thil ti awanga ngai damna in lo changta ani nangma ni tho chhuwa ni lovin midangin an tho sak to cheu wang ani in lalpa Krista chu a thok chuak tu ania a tho chhuwa sa chu adil tu piang nena a thloni na pechin ani mishing te hi dana wangin swalna hnuaya kan kun to a chu an chelaka ta chu kan fihlim theina tur chuan tlan chhuwa kan ngaya kan bo chiat na zong po amana pe ka ngai tlat nima selalal pa chu heta hian lokalin in thi a in a thi a chan hima in om theinan athisena hlan ta ani ti chuan athisena na le to chewa in nun swal le bol hlote a mel hem lai te po chu felna ina khu bo vek to a chu tiang chuan a lom ke ni ho zong hian thil ti awanga ngai dam na kan lo chan thei tak ni amai ro chu ngai dam na alom theinan chuan pathian hne na aman pek nga ya oma ma selal pa chuan athisenin min rul sakto chuwang chuan nangni po pathian hne na omtlak in lo ni to a he khovela rorel tura a local huna po angai na thiam nge yang cheu atia Kristiani chuan avahan ro pui em tuna chuan thu le thil ti angai dam kan ni na chungchanga zertur tam tak a omani ti kan sheta e ngil nei chung chu shiat ringi tum tlatang o fate u nangni po in sharing ang cheu ani le kapu chu emni kapasal Kristiana phurrit ti bo tu chu ama po alom ema wangin voi thumla ya zon pha na kha atia lungliana chuan o ni e chu mirin na tak chu alom a phurrit phuar tu shui thildang engma ina ti cha thei hau lo ti cha sak tu chu ani po kha rin na anga tok lo fianan a phurrit kha cross thlengin phurtirina omasin atia Kristiani chuan karin ang chi alo ni chu tun malam khan lomin ka hlim ve viau chin na a tuna zet chona let som ayana sa in ka hlim ta tun ma a ka thil mu le shiat karil ru ne em chin tu te kha chu tuna chuan ka ngai nep zo ta vek mai tuna ka mu ang le shiat ang hi chu hantem ve na se chuan khovela phurrit ber phur tu po hlim le lomina khat ve molang le atita a lungliana chuan hetiang thil mu le ngai to ana te hian lim taka om theina le phurrit zang khai theina chau min thlen lova mangai thiam na thinlung po min petelani chuwangin mi tu po in ngai damalo ni theidan te thutiam mai ne lova chandam na tho chwa saka a omdan te tum khat chau po chik taka angai to phot chuan atana tho sak tu chu a mangai lo theido nemni atia Kristiani chuan adik chi ani ke po kata na thisena chhuwa ka ni ti ka ngai to chuan karil ruan na ngot mai o mangai tu le mal som na nar ka phurwal lo mal som na let sang soma min vur tu tan chuan in pumpek tur kalovani em hetiang ngai to hian ka pasal po kha taplo zia zang alo ni lo hi arwala kal tur te khan min du a min som tak ngoya ma se ke ma phiang sen la chuan bara po khun du lovina ma khan ka kaltir tamai si a kalovani khwa lo tak em o ngil nei nang po inule pa te kha local ve se doi zebi po khan han she ve se te ro piswal lom na du i tak po kha na sin ngai thla in she ve se ka ti ni han she chiang ve chi se zong an ril ro khoi ve nge yanga tin kalan hlau na le khovela nuam chen an thlak hlel na mai kha zongin in lam chu apan tir to in karing lo Vanram Kawng Zawh hi an du ve nge in karing tlatani atia lungliana chuan I phur lai ani awangin chu tiang thu chu I han chak chuak maya ma se ini zui reng thei do nem in ngai to chiang ma te chu ba ka hetiang thu hian mitin thinlunga khoi vek lem lo lali so thi sen chuak lai nge mutu te po in an vai chuan an tor pui hau lo kha ana ka tanga thi sen lo luang chuak leya lo far nge mu pha khopa ding nai te po khan ama an hlat em thowa lungchhia ta hnekin nui zat bura an la zoka azui tu ni ain ama dovin an ril ru an ti khau zoka ni kha tuna ka thushil cheu in shathiam mai po kha vanlam thil ti theina in thinlunga atu wang chawani zok arpuina ko na naran manga anote te ako chuan eitura ko mu lem lo kha shereng ta cheu tuna in chhar chhuwa po hi du sak big na wang chawani atia ti chuan kamu manga chuan kalta zelin ka mu a
Kristianan shetle mate thatchia ate wanga te mu hi la mua akal san tak na mun kha an vathenga anni chu kong sir hla lo te ya chon thir khai dia thian an lo khai hlum ring maya ngil nei chon an shwai tu pa hne na chon so tami pathum te so engmi nge mo anni a engwanga khai hlum nge mo anni le atia lunglianan song mi pathum te somo miswak swalan ni so Vanram Kawng Zawh hi an du lo renga zo tum te po andan thei ang chu andang zela that chiat na le at na bur an nia an thlem thluk theya piang chu thlem thlu in an ma ni anga an siam thin nakina engki mala thavek mayang ti in mi te an zir tir thin ani Kristiana na akal pel lai kha chuan an mu hil mai kha ania ma se hei nangnin in ron mu ve meu chuan khai hlumin an lo om reng to ani hi atia ngil nei chuan ani le an ngai dan ang tom pui ve tur chuan thlem thluk theian nei re ngem atia lunglianan neye a mitam tak chu kong an bo ti rasin tron fu ma chu an ti ang ti ve turin an thlem thlu to a twar zwa wate lungmo late nuam tin u mate mut du atele nula pakhat hoi hai lovite po an ma ni ang boka turin an min to asin chu mai po chu alani hleinem in lalpa chanchin te hi a che thei ang ber hian an soya tho tur chau nga mai ti te hian arel bor thina Vanram chanchin te po mi te soi ang chan ve po ating ozong love ti in a soi nom bok thina lalpa rong bol tu te la chu mi khir khan mi kher khiap ko mo bol ching mi ti in ui ek putak ngial po tluk lova achal thina tin pathian hne na eile bar tur thil te chu fawai shram mai ni omin an soya ami le sa te thlamuan na te chu thil holu tukle zeldin thu bol mai ni in an soi boka Vanram zong mi te thorim na le an she om tor te po chu alo thlon mai tur ni in an soi thina ni atia Kristiani chuan zukni shep hlum taka chutiang mi an ni shim zongin ka khongai thla po an la le talove an mu tur tak an mu lo ni zok chu hetiang kong pui kama anin khai reng po hi mi in an ron mu anga film khur pha nan an ron mang hlawanga a that viau zok chu amai ro chu an thil swal ti te chu thir phe ka emo dar phe ka emo ze a mi swal te po in an mu a an hlau theinan helaya hian tar ni sela a thaviau don lom ni le atia lungliana chuan an tara sin bangbul hnai dewa khan wakalla I mu mayang atia ngil nei chuan keipo ka khongai teu lo mai dole ti son in khai reng ro se an ming po achiat ngai in chereng se an swal na chuan kum khua in thiam lo chantir reng se ani mai kan thlen ve ma a an lo khai hlum man hlo hi awan nei thlak ani he lo khai hlum lo se ke ni ang me che om nem te hi eng angin nge min lo ti buai don po kan sia em ni atia ti chon an thil mu chu ti hian hlai in an phua ta a nangni pathum khai hlum mek te u thudik do tu te chi khaya changru he kong ron zo tu te chuan nel su Vanram zong mi te thian an ni lo hi o ka tharau hlau fo ro hetiang mi bol hlo te hi ti in Bung rukna ti chuan tlang pakhat chho an ti bul thut an thlen thleng chuan an kalta zela chumi an thlen chuan lungliana chuan Kristianan chumi hmuna thlen laia athil to te kha ashil hloma luite pakhat omna a hian a han throi phota ente u he lui tui hi alom chho tlang alon ma a Kristianan a in kha chuti lai chon ala film tha a ma se hei tuna zong Vanram Kawng Zawh tu ten an in thin hi lo hotat tu te an oma chung mi te chuan an dai nut thina wangin a bol hlo zo to ani hi atia ngil nei chuan mi it si kan va hantina om ve mole alo tia an ma ni shwai tu pa chuan nuvia vina langna a han thal chu a bel thade wada chuan a bol hlo zong hi amonga atla khomanga a film thale mayang atia chuwang chuan Kristiani te thian dun chuan an thala bellam chunga anda a bol hlo tlak film hun an nga ka ti chuan an inta a chumi zo chuan tlang bul thuta kong peng thuam
dana le verve ka tekal botak na kha a entir le a heng kong te hi kong hlo omani he Kristiana kallai po khan mi pahni chu an bo hlena sin hei tuna zong in mu ang hian bante an phuna khaidiat te an zama khwar khurum te po an lo siam ta a ma se heti chung po hian hetlang chhip pan na kong chho tak maya kal ai hi chuan ti in mitam tak chu heng konga te hian zuklakal lui sham thina atia Kristiani chuan misuak swal te kong tak hi chu o arap thlak thin mange engtin nge mo song konga te chuan an kal thei jok le anin so tliak rem rum lo chu awamak em atia lungliana chuan mak dewani an kal tho mai lalber chhia hloten an lo mu chang hi chuan an kova kongan bawani ti te an han shila a hlo om zia le film khura tul zia te po an shil bok thin ma se barak khona hnekin lalber ming chal me po in thu min shil ma ula kan ngai thladon chuang lo kan thu thuina ni kan om don ni an ti san mai thina ni pia deuh hlek thlenga in en chuan ban phun le khaidiat zamte khwar khurum lai te ba ka po son tlak pal dal tur an siam te po so iwa mu theyanga an film khurzia chu in she thei mayang ma se chuti chung po chuan helama kal hi zukla thlang jok fowa atia Kristiani chuan an that che em hlomani chu helai tlang chho han tuna han kal ha deuh mai po chu an pe thlot lo zunia ngoite mi that che konga chuan hling bukte a om thina nima selat lang sang lama lon chowa khopui thlenga kal ai chuan o theina tur thang tam tak omna konga kal chu an thlang jok thin ti kha alo thleng ta ani ber chu atia ti chuan an kal zela tlang chho chu an lon tan ta a tlang chip an lon chwa ma chuan Kristiani chu a chaw tan ti ti tamaya tlang lon ha thlak tak zong alo ni reng ani hi mani tharau nun na aya ti sanom na ngai to azok tu te tan zong a pheilam hi thlan alo olviau don ani hi atia ngil nei po chuan ke po thut chol ri ka wadu em atia naupang te ber po chu atram chhol ta boka nima sela lungliana chuan helaya chuan la thuri love local zel ri ro khilai maya khian khwal zin te ta na cholna tur in lalber sak chu a omania atia naupang chu akutina kaya ashwai chhota a chol munan thlen chuan an chaw to boka han thut ha dam diai mai chu an du thewa ngil nei chuan thokrim te tan chuan chol ha dam chu awanwam tak em Vanram zong tu te tan he chol mun lo siam tu lalpa po hi awa han thatak em he chol mun hi kalat lo hau lo na a chanchin hi chu kalo shenwal to a chu wangin kan muthil lo nan film khur thewang u amuthila wangin Kristiana po khan aboi pha hle ti ka shetlatani atia lungliana chuan no pang ho hne na chuan naute u local te u engtin nge in omle Vanram Kawng Zawh chu nuamin ti em a hantia ate ber chuan kapu ke chu ka beya dong teu to kher mai ma se ka chau em laya mi han kai hlau mai kha chu ka lom tak takani kanu in Vanram Kawng chu leilon tun anga chawani a shemhun kong e ro chu tlang pang oya kong chuk ang hi ani e ati kala shereng mai chu wangin ke chuan kong chuka kala thi ai chuan kong chho dewa kala dam chu ka du jok dai atia ngil nei chuan thu finga chuan kong chuka kal chu a ol nge e an ti thina sin atia ma se jacob chuan chu nau pang ming chu ania ka ngai dan chuan tuna hian tlang pang kong chuka kala har sat ber hun a thleng mek ni in ka shia atia an shroi tu pa chuan I chang dik chi mai nau pang fel takini don hi mole atia ngil nei chu anui ta a nau pang e ro chu azak viau thunga Kristiani chuan ho te u in ke a khamve om hlom sia ke khamti re nan chol ha dam pa in engemo te in ei du lom ni shilfia tu a khan a in kan chwa san don chep khan thei tui deuh mai min pai tira khoizu le in tur dang po tlem min pai bokasin atia ngil nei chuan a ko shan che khan engemo chu a pek che ka ring reng ani alo tia Kristiani chuan nia min pe asin ma se e ngil nei kan ina tanga kan chwa don lai po in I hna ka soi kha kan hna ikal ve du phot chuan kan mu ang le don ang chu kan in trom tlang zelang ka ti kha atia ngil nei le no pangte chu asema an eita a Kristiani chuan lungliana hna chuan kapu I ei ve du lom ni atia ani chuan angai lo ve
ke chu kirle mai tur kania lom nang ni zong lakal zel turin ni kha tikhan in ei bang kha kol thazel ula nakina in la tangkai pui khopang ke ni te chu kan omna a khan kan ei reng reng alom atia ti chuan an ein an in ta a an han ti ti le hlek ti chuan an shrai tu pa chuan khaile inin pe to chuan i kal le to ang umiang khua atlai zele atia an thova an kalta a naupang chu an kal masa a nima sela Kristiani chuana in tur paina bur kha a thei ngil chu lo ni in naupang pakhat chu awalak tir le a ngil nei chuan helai hi thil thei ngil na hmuna ni om hi mole Kristiana khana le khabua thei ngil to a hei tuna Kristiani la in abura thei ngil le boxia engwange niang kapu atia an shrai tu chuan a chan bul pui ber chu muthil wang emo hai hot wang emo ani ber mai chen khat chu muthun lova an mu hila an thil tha an thei ngil pha a chen khat la in an hai hota wangin an thil shia reng tur po an thei ngil bok thin ani Vanram Kawng Zawh tu te chu in ring rengin anom tur ani chutianga an ti lawa wang chuan alom an hlimna te chu voitam mit tuitlak na a chanchina an hlimni te chu khodurin aron hlia fo thin ni helai hmuna Kristiana chunga thil lo thleng kha shereng ro ukhai atia Kristianan ring hlalale doi zepa atoa anin sakei bakneya ome tia kirle tura an soi thai na mun kha an wathlenga an malam kong sir mun langsar deuh maya hian thil phe khlai tak hi aloin tar vo maya chuta chuan hlachang khat hi a in ziaka chumi hnuaya chuan an thu ziak tar chan chu an ziak boka chu hlachang chu hei hi ani he thil tar muwa piang chuan an thin lung le an lei veng tharo se chuti lo zong mi then khat bo pilta angkhan an bo ve nge yang ti in hlachang in ziak noya chuan he hmun hi doi zepluat wang le rin hlela wanga Vanram Kawng Zawh zel ngam lo te shremna atana siamani helaya hian doi zepale ring hlela po Vanram Kawng Zawh tu Kristiana chu na men lova an lo dana wangin thirlingin an lei an de sakani ti ziaka chuang boka ngil nei chuan nang leibum mang mi chak thal zum angini engthil nge an pe kang chia engi an ti sakang che tia mi pakhat chungchang an soina thufing ang mai khazuk nia atia an kal le ta zela ti chon sakai bak nei omna hmun an va thleng ta a akal masanaw pang ho kha an tim dial diala nunglaman chu tanak naka lungliana chu anui ta a mi chak takani awangin sake bak nei te chu hlauvi heklo naute u engti zeangi hlau om lo lai chuan malamin chu a sake bak nei an lan ve le nunglamin chu tak atia chol chuang lovin an kal zela lungliana chuan akhanda ya phoya ami shwai Vanram zongmi te ta na vai ko zel turin a inral ring renga nakin dewa chuan mi pakhat hi alo langa ani chu sake bak nei te chanpui tu tur ni om tak hi ania khwalzin shwai tu hna chuan engwanga heng thleng local nge in ni alo tia chol chuang lovin an kal zela lungliana chuan a khanda ya phoya ami shwai Vanram zongmi te ta na vai ko zel turin a inral ring renga nakin dewa chuan mi pakhat hi alo langa ani chu sake bak nei te chanpui tu tur ni om tak hi ania khwalzin shwai tu hna chuan engwanga heng thleng local nge ini alo tia chupa chu million chi an ti ang mai hi ania Vanram zongmi te ngai sakle tha achin e ma wangin chi bai oma te an tia achang chuan nun ronga te po an ti bok chin lungliana chuan heng me chiale no pangte hi Vanram zongmi te an ni a helam hi an kalna turani awangin karon shwai ani nangle sake bak nei te chu om ma ula an kal tho don atia chi bai oma chuan hei hi an kong ani lo an kal theilo wang an ma ni dang tura local kani hi he sake bak nei po hi kan pui zel don ani atia andika dikin chung sake bak nei te chu an hlau om e ma wangle apui 2 million chu aro rum mel e ma wang chuan chulai kong chu tu ma zo lovin a thingrei to viawa nimpo a nim hle to a Kristiani chuan he kong hi hun rei tak chung zo lovin lo om to ma se mi te po in pum pela te lo hel to chin ma sela
ke chu Israel chung kwa a nu kaloni to awangin ke zongin ka zo lo thei lo ani atia ti bai oma chuan sake bak nei ming chala chia cham me vinan kal chu aphal ta lo burmaya kirle turina shilta a lungliana chuan ti bai oma chu abeita a akhan dai chuan han sat waka atol kirtir hala ti bai oma chuan ke maram chunga nangte lul hian min thatanga mo atia lungliana chuan lalber kong puya lom kan zo nangman lalber konga hian isake bak nei te ironda zo kani hi sake bak nei te chu omma sela heng meichia le no pangte hi an chak lo hle na a an kaltlang ngei turani atia chutia ti pa chuan a han sat le waka milian chu a thing thirup maya alukhum po chu asat phel phoka a han sa le phei chuan aban le lama sa thlak sak ta hiala chuta milian chu rap thak tham zet mai hian chuta milian chu rap thak tham zet mai hian a auta ruwa maya meichia te phei chuan an hlau viawa ma se engma ti theilowa leya alet tatual mai an han mu chuan an lom le ta hlea sake bak nei te la chu thir khai dia ta thlun tlat an ni hloma wangin engma han ti thei tur chi an ni lova chutia an ma ni lo dan tum tu ti bai oma a thi ta ka chuan lungliana chuan ho u min ron zui ro ule sake bak nei te hi zong hlau turan ni lo engtin ma an ti lawang cheu atia ti chuan an kalta zela nima sela sake bak nei an han kalpel don meu chuan Kristiani te thian don chu an khur dar maya nau pangte po chu an dang sop hloma ma se hliam tuar hau lo chuan an pel theita a tun matan chuan kan du tok le photanga episode le abung sari na atangin kan ngai thak chhun zom le don nia